Hello. Chị bay vách la. When June ni som bare sang ni som hi pa hi kan lo thlenga. When hi ka contract expire ni la university accommodation a. Ka du chuanin August ni som tum thleng chu ka pot sei theya. Ati ra han ka tum se da ma se ka cancel le nuwa. Chan sang wang tin. Abul bera chuanin kita Belfast Northern Ireland lama hianin ka zente chung kwan nga an bula ka han cheng ve zuai nga thatum thali vel chu London a ka le thale dona ka bung ruwa hi azad ve vel po I heta ka hnutchhiah dona I ka London a kan mizo u te ina ka da dona ka da to zo ka chuanin ka thomno thren khat hi chu ka mamoto lang nia ka shiat hi ka donate nga bung bel thren khat nen ka mut bu nen Amara chu voina ya hianin Northern Ireland chu ka kaltlang hmal don lova Newcastle ka chho phata chuanin Newcastle changin Northern Ireland chu shan pai ka pan le dona car mi vel chu ka cham dona Newcastle hianin kita mizo chen nu te ka ne wangin chuanin voina hianin ka zinkawng thren khat tối té lợn run lao cả tung manga at nuwa cái màn en led le te ka du do na wangin helai rama hianin kanom reng do nawa chun chu mani ram nge chu mani ram an di ka helai reilo te kan om ve chungin enge en led nakina en led theih tur ha ka du sia video ka zinkawng karon da anga kabor don deuh hleka tam tak phei chu kala thei lo nga chu kut le lam ka hol vak don lo tuna hianin kwa hi alum ang reng khomea 23 24 vel ania degree Celsius Mizoram ka chon khateng vel ka chu lum kan ti vak loin ka shia ase helai huna chuanin lum ka ti tlak ke chuan aka then te pon lum an ti thawa chu wang chuanin hei ton jaw mai nei ko ma zinkawng a po hei tho hi ka ha dona a chunga enga ka ha pe lo tian eng thol deuhin hei ka kor hi a enga tian a thol ha dam boka hei eng thol shan pa in ani le boka chuan eng thol thua ni ka ni do ni chu exam kan zo to bok nen eng thol thua ni ka ni do ni chu mia ka zinkawng a chuanin min lo thli ve zel do nia Hello, me. Hey, London Bridge, makan me. Train ako. London Bridge Station ajan kom to dahil train ka thak do na. Heta tang chuan tube ka la ngaya. London King's Cross ka phei anga minute som bel tan chaw nia minute som bot ling lo mai the masaka man mo lu tu lo a rei lo te ka thu ha chaw langa chu ka thana ta se la ka bor bok ne ka che fut pe lo wa chu wangin ania ka chua ma deu bok ni ka han thlen chaw na tur kha dar nga thleng na tho do na wangin min lo mok tu tur ber kha ani aya ka han thlen ma sak ka chuan in a fu bak don si lo wa chuan bong chang en ka lang Hey, truth hot all pine. Mail shit ka songa. Mail shit on Vancouver. My. Ani ho po yan min shallow. Kada in ka pe nga. In hoya ka chuk thak nga ya ke chu. Tube ka lak don wangin. Tiong fel chu ni shingnun. Tuna hianin dar khat ni lo dar khat ring na minute ria da lo om ai hian min ti hal tu ka hi a rit lu tu ka hei chu zia a seat po ka lua hnem khop mai train a mun ol ka du zau tiu pa hian khatiang kha om vak don si lo ka hupur tak tak ani
Ồ lâu chút rồi. Mà để cái xóm đang ngay quay mới là rộn chú ấy. Cái chuyện đó bọn rộn thánh sụp sụp mấy. Là King's Cross Square cái thằng á. Từ này đã khát để chân về là này. Đã khát về cái này á. Next train là tan. Mà sẽ thiếu được cái ấy bắt đầu các bạn mau bị là wa ấy bỏ nào cái lom rồi. Cụ thể mà. Sila son lu ngay đó nè. Cái ticket thì car mas date to han kala fel to. Apum pui hian in ka sen za chu kan venga chonga Newcastle chona hian pound som thum ka hmanga tukinak en le ka chuan in discount nen ko khanin pound som li bali de lo ni to ka ti sual lo khop mai ka lo la lok chu ticket lak non ngai lo in ticket pakhat khan train ka thak po khan khami char ha ka ring tlang ina ni chu khana chuak du tu chuanin tiu pa khanin Asian nula pakhat fel deuh mai hi lo ma min pui char ti la ka bung ru kha min khai puya chuan tube chunga rualin aluta min khai lu pui boka chuan in a chunga khanin ka bung ru kha aveng ve ngal boka kalom khop mai ilo en ven ni chuanin kalom me ai lo en phei chu ka shelawa I ming po ka zot na chin I soi zo rol khan ka theng hil le hala min ngai dam don ni kanin hole ni chuanin kanin hole ni chuanin lom thu kanin shin non le nga ma se email po ka hriat chu ka ring to lo na in kalom tho e ole tuna train chunga ka lu le to a ni china dar zat ka lo en sual awangin ka train ni lo zo ka katlan lu ta man mo tokin dar ni chuak tur zo khalo nia ka seat number ni tura ka hriat a khanin nula pakhat khalo thua chuan I seat ani mo I hri chiang mo te ka vatia kan pa in bia kan han en chiang dun chu kan ticket ke ma zok khan ka lo ti sur khan nia ka sak deuh thon nain ka zak lo der to pa chuan ka chuak le na ei tur vel po kha ka lei le man to si lawa ma se hei van nei thak takin I train chunga hianin alo order te a ei tur ba order ve to min chu dar ni le chan na chuak nga dar nga le minutes som li a then tura hisap chukan nia abeng lo kho mai kampung ruwa ka solai sanin alian pani kada te pani e ka chung ma hian kada lighting van hi phone hi ka mel he alang chair chung lo nai chuan no ton zau hi hei eng thol ka lo om chan chana ma se mi chung train chung ka ki chu a bot deu chuan man zinkawng theih ang khua eng mani kha kan pai tlang ve dona chu ti chu ka mut thluk lo chuanin ran lak ka tumanga se ki chu mut du ka nia ka mut hi mai thia la chuanin ka seat number min pe ki ka du lo khop mai chen chu pe gear char in kan tlan don tin ani hei a hnung lam pui zongin seat hi a omango nakina a bia mi song ke so a all chuanin ka in sonong chen chu a hnung zong char chu a chau kan ke chau palang ti te lawm ve a
Christmas là em ấy à tụi nó hey run by rồi oh hey oh Newcastle United Stadium too cái run rất thuộc về chứ xia cái run lạc sang ra so có cái tour guide St. James Park Sosolini te uni Funny lao. so sub campus ponilo campus nila i parking chun nei that khop hi le a chung nen bok helai king song song kini boka Brighton Stadium ai chun zau takani lo la na lo se Brighton na kan 3 and 10 Michael! I'm good, how are you? Where you been? Quayside. Quayside. I was giving away all the noodles. I was thinking to come. Lee's Park dark ang saan yan ito 9:45 p.m. Kanve nga ka chun yung dark som le te ma po kanin kha lalak theih khop khan ko eng hey in chia dai the na chun he ta tang kan na kha eng tia rei nge eng tia thui nge oh so cái mà điกันlang rồi kan sẽ thấy đâu sim sim